lâu trận này tổ đó là Literature Fest mong tu lâu man quy tu sống sống te in the vine PUC Literature Club mình chỉ phải cần buộc lại cho Patien suy nó tuang tập nói à PUC Literature Fest su thì dần lên lại mấy cái lòng mang lệ ta thì lâu thu còn soi à PUC Literature Fest kan share dangin romli an channel ni ka Ziakmite Titi tu na kan ne me kia ni a tin discussion on poetry kan ne do na seminar poetry no ai dam lo la competition kan ne boka he hi PUC zilai ta na ni a poetry le drama hi open topic ni a mizol English in adu zo in zia thea tin critical analysis sa boka lo shi thiam lo zanin chu en lo boro sang lo rek boka ni Cái thiệp rồi ni zan lama khan zo re mi mar zo te ne humor writing le ke ma ti hun lok tak no mang hau to a zo re mi kha ni amuna kal te kha ale ka bun tak mai chung chileng mi lo pe vek maya ane na kha ni no to ban soi nan le boka ni zanin hianin kan ha nal em mi zo ka songa paron tlak ber mai kin ti do nge padai zau parau prit kan kom the do na ni a ama kan kom tak tak mai a chan chin tlem han soi luk la chaw me pu Vanneihtluanga hi sang khat suppose sari pariat kan PUC changin BA azaba AIR program executive na athoka chuan chu ban sanin LVR press ania chuan lengzem mi kum som ti chuang mi so mi pui te tan mi lo chok chho sak to a in kum sang mi palia khanin puke sab dang ale puan ke lian zon la fam ta te nen zone cable TV hi alo din to bokani chalai te be mi ani a atu chi tam ber po siam chat dalam hoi ni a zo da thlak nam sang sang ni kum khana be tu ani bokani ama hi a chan chin de kan thira internet ate kan han ena mi thir lo da na thir mi ani tin ala ma amar ke chuanin mi thir phak lo thir mi ni in ka sia miro pui ta ni ko zir sang zela nang te pe chuan ti hian a soya ar si ro ro ba ar si eng bi kanom thin heng ar si ti hian le hi an to zen lo mi to chang po in a mutum bidin a zir lo chuan mu mai ani thei bok mizo chang thar te to tu ar sidang lam tak chu Vanneihtluanga hi ani lo ti hian kha ni a tuna ama kan som do na nga ai ama ka lo ti to ang khan zanin chu moro ka sang khop maya ama lo lan china pe chuanin karon lang bak ngam to do na ba ama hi kan ti da sa shi puileng kara hi tla sum hau lovin anin min kai shroi sela in po kha leng sela hun den lo bok sela ti kan do a chuanin live chat a khanin zo na zo tu te ta nin zo the reng bo ni tuna ama lo so mang Rồi mẹ cái xe mà cái phu lâu lẽ mà hết tiền sân vô lẽ hết tiền đình mình hi cái phạc lục túc nín cái xía mà rồi chú hết tiền in hành tỷ ta cả chuan ai hành tỷ luôn nín cái xe bốc xí là ba chú vàng chuan he hun đi cái mang về đó này ni chỉ là cái chân chân anh soi à khan uzir sang dễ là nằm thế cái soi nó gió cái này cái mà anh là vin cái policy cái lòng cho về tin giờ này là hiện Ziakmi thì tura Ziakmi thì zinkawng thì thu bui soi tura som cái này thu bui mi bui ling ta kina soi tura ngay anh ấy lain bui ling vak lovin cái soi đó na ama ero chu cái thiam mang to kin kan soi ve nga thu ziak lama in mang tura in buat sai dan ti lampang ni tura ka ngai ngota chu tiang ri lu pu chuan karam soi đó na ni thu ziak chung cha nga hian phur vak the nia thiam the ni ko ka amero chu amas sapera chuan pian pui hi tel ve ka sia chu kan sai tel du ani chiang reng mai chu bo huk chi ni lo tu na hian mitam takin lo ngai tha po ni mai theya mitam tak hian thu ziak in tum po ni mai theya amero chu shiat lo tak thu ziak tu chuan khoi rama po khoi society a po mitam tak a om thei lo
aram pu ma zai thiam vek thu om lo ang dep tho hi ni chu wang chuan in thil then kha ti chu pian pui ni zir thiam na kha chuan ngop the ni lova mimala hian ka ngai to thina khol thila thil siam vel tu po veli ka lo me me ma se perek pakhat po hi koi lovin ka chuklum the kan thil lom zong kha po ma puin kan thiam chuang lo mani kut kal lo na omani chu wang chuan pian pui he poi moin ka ria chu chu kan soi ma sa vera ni che adot le chuan tui chil ve bur hi ngai ke chu ka ria a mi ten zu te rui lo te po an thi chil lo mo chu tiang khop chuan kan tui ani ro ro chuan enga nge thu le la te thu ziak te chu voi khat dam mana kan ti fu dong nge dong lo ti po ngai to che chuang lem lo po in han be ve vak trim sim hi ke chu aswal lovin ka ria han nge ni han lut ve but tia tra chu tiang ril pu tur chuan ka tu sak em chewa zir mut ula entirnan zar ko ve la te son in kal pa te hianin a sabji bazar atangin nulalo tlan choses te pa zar ko pheya sonin tlangwal khalo kal ta boxe tiang deuh te khan thon tu te kha han suang tuela akhat to hianin kongsi ra thirfui ban te hi han su chur mai la chu tiang kop chuan uarila ngai venila rilru sor binila chu chu akong pakhathi chu ni ve zei deuh changkang dewa thil zong zong hi sual chuat chi ani lem lo adang le chu trong thiam ani eng ang po in thu le la hian tui mila le khabu kan zia ke mau kan chiere mo eng po ti do ni la kan man ruwa chu trong ani mia fa trong chu thiam tu chu wang chuan hei chu kalkan thei ni lo mi zo trong at nu ka tha mangai chu chu voi le khata thiam vek thei lova tu ma thiam sa ron dak zat zat an om ngai lo chu ai chuan ngai tu a ngai vena thiam tu ma tu chu ta poi mo em chu mani le mani in zirani entina ni china pian pui ka soya pian pui bullo ka khan pian kena oma pian zia pian mang pian phung pian pui khang zong zong kha mizo chonga khan ahman na tur pi kha an ta fekani tun la ya thu ziak tam ta kinan ti fu chu mangai em ani mangai kha arim talu tuk china entina mangai khongai laina duat khang zong zong man dai zai thiam na ka chonga hian omani tin grammar hi thiam turan tia tun lai pe chuan an puar khopa alo omani grammar hi thiam angbu amai ro chu kan hriat reng tur chu solfa ang devania solfa thiam na zong kha zai thiam an ni chuang lo mi in solfa thiam em awangin la pho uak chuang lo chu chu hriat reng tur e thiam tur chu ni man ruwa mai ani tiro chu hriat tel na in ka hria poi mo em chu don nga ani input hi tam ro se heta yen lu thi tam ve sim ro se ti hi ke chuan war a le chuan po tur po om lo ko pin ka war ani dong tamang u chu tan chuan chiar tam te hriat tam te man za na pulal hroi tluanga na soi to a ka soi bel lovanga chiar tam poi mo zia kha ka ngai poi mo em chu zin vei fa tamani chu ta chuan passport ti lam hi ni chuang lo kan che vel khuwa sang a te po hian kal tama tha entina ke ma hi ka ngai to thina ngo ka muwa tlam ram ka muwa hai zol ka mu ve thuwa ka rel te po chu kan mu ve a tui fin riat tlem ka muwa kum som rup chuang ka ni to a vur ram ka la mu lo ka thaler ka la mu lo bo chung chu han ngai to tai la kan mu tlem zia le kan zia tam si zia hi ngai to u chu wang chuan thil tak tak ti tur chuan dai zau ve te po ngai chu ti lo chuan kang thei ani ti kha kan soi tel ve ngar tu ani adot le chuan mishing zia zirang u textbook om to lo poi mo em thu zia a bikin creative writing sa pe chuan mishing chitin hi kholai mi zong hi acham tu nu mo acham tu pa fikan ni chu mi te chu kan zir pe phot chuan to om lo ko pin zir tur omani an nung chang te an zia te an hoi her te
mitin dang lam na nehin athianin min siam thon thu iziaka an character entina an mam muat achak em ringot asek em ringot a mel cha em ringot mase wi kom takaniem ti te self fish ngay mani indu tak du am takaniem khang zong zong ka mishinga zetsia zetcha zong zong ka zir chin tu in textbook om lo hi mishing mela hian om chu shia jeng tang ka tu mani dot le chon mi I kom tamang u aya upa te tu te nge kom tamang u poi ka ti chin chu social media chalai ten kan ngai dan tam tak kan soya chiar chiang masalovin zir chiang masalovin midang kom tam lovin aya upa te thu dong tlem em chungin engani kan ngai dan kan soi pop ringota chuai chon I dong tamang ti hi ka sa du ngoi chewani entinan hela yen nau pangan in fiama anin fiam mai ani mase han en la an mela te an toi sa te an trong kau che a te enkima khan zia tu ro chu tianga ikang reng mayam missing hi en la ta chon zia tu ro reng ani entinan vai chang kot hi en ta ring ot la ho divani mase nang chuan hi en sat ya don lo va chang kai na nei ni en don ani chu a lut na ni entinan mei thai su ar kanan te ring ot no chor ma se kanan ti liam le ring ot chu tianga ni lo kha mei thai su ar me la khan I thon tu ri oma I masterpiece a omani chumi chungai to chuak turin tu na chang chuan mail hi I textbook lo ni ro se kan tia chu atot le chuan eng pop chor thia mang che heta lu tu hi tam ro se entina tv kan en trap mi zong in ma se kan en hian Ziakmi ni chuan apong puin en liam lo la I changkai pui dan tur ngai to in tv ni mo eng pop pangpara ni mo se phu ni mo eng pop en ulu kan che le adang le chu hi ni kan thil hriat I mangang u mi chen khat chu an hre che wa kan ti deu bi te ang I til an hre che maya ma se an mang chu le thiam lo an phor thiam lo ti khan an hre che u ringot mai ni mi chen khat pe chu an hriat ka an mol pho hui an soi chiam ringota a hun le mun dik lo pop an ngai tu ta chuang lo thina chu wang chuan ka du sak em che chu thil hriat apply ro mang tang kai ro ti in ka som du chu amma ero chu ta chuan man hun a omani man hun riau te a man na mun te po omani entirnan a man na hun chu kan thu ziak azir te nia adot le a mun om po tin artita ti turani I chen oma eiruan oma ani ang angai zia chuan in mol I chan tir ta kha thu ngai tho kha adang ta mai ni chu nia thon thu te hi pong ngai ne pro tu ro pui ta ka chan tir the ni ka soi le du chu fian rial ni fian rial nei ngai lo mi ni chuan eng ki kong ma in thu ziak lama hian I kai sang ngai lo chu wangin fian rial hi a hlua a engeni ni sum tam tak fian rial hi ngai lut tur man tang kai tur chor tur in siam turani fian rial lut zia a hriat to turani a chumi wang chon ko shana te khotla na te in mang su ti na ni chuang lo kan in mang thowang ama ero chu fian rial hi Ziakmi ta chuwa a ai lu om lo hial om mange ti tur ko patil lu ani ti kan setel nan midang ril ru wangai to pui thiam na khulai khon makhata oma ni tin covid kara har satakin chome zuari na chuak thina chunu chu ini chin ngai to em chunu ril ru chu inuna khan lut ve to em khanu khot hir na tang khan thir to ngai chu tiang chuan mi nuna I lut ngamang u keima ni che hi center kan in ngaya engkimi kan che vela virtual anga kan ngai chuan relo te kan in ziak kang mayam midanga lutila bidang nun kha fa enila va hria ila
chu mấy bọn đi lối khát ta khan vật tel chi ni la anh tin là ít hòn thua cái thì chuyện nào chẳng tụi ba aril tram chuan cho nghe về phật rồi thì chuan anh nào dạy mày anh thìn rim chuan thìn rim là tụi rong về rồi mò thế mà nụ lâm mía lâu đi đeo phải chuan cái sao lâu in thu thu cắt tiền khop khan chẳng ngâm ula anh này ngom em mi ya lu angai adot le chuan mani in rin na chung cha eng ti kong po in kanin gel ve kan fa thu zia ka po ani tho chu ti rual chuan en thil chu mi mal kong tak zet ani mo hele di le ma silai ke nga engi mo lam ka soi lo ril ruwa hian kha hoi sen na kha ngai to na siam kha nei ngai thin ka ti na ni kan fa in mi kan en ton vek ke pok mi tam tak en ton ka ni ziak tu zong song hian an en ton ka ring chốt kan en ton zela relo te a ke ma nge lo lang chuak mai ni mi en ton reng reng a thui zia izia tuan zak chuan mi en ton ni ra la mi en ton chung hian te ma ni kan in ziak chuak chu shit lo kar a lo theng mai ni chu ma chung originality an ti hi po ma puin khong e ke ma chia ti the chuang lo I du phat chuan mi en ton ro tu te mo ma se pe tam lak ti zela nang ma aron in lar mai chu ka soi thiam dan ani adang le chuan Mizoram hian abikin journalism mitam takin kan laman tok lo vai chian chen khat journalist associate ve zeu tun main ka lo nei to an sa khua a in an professional lian zo an political party on lam te chun nei ve ve chung zong a in an journalism ka alian zo an mania atu chuan hindu dik tak khan foksa eng ko aron ei bor mai khatiam khop khan an ril ruwa khan oma thil khen ka ani angin an lan tir pok churil ru chu a om manglo mi sawa chuan tum kan nei enge moni choilen ka du awangin journalist kani tute mora be ka du awangin journalist kani chu tuna tang chuan I kal san ton u chung zong thudik ani na angalan tir ngam na kha Ziakmi ril ruwa chuan om nge tura ni ti siam zinga chuan kan soi te la ni chu adang le chu ni chuan itui ma khoi nge zia chuana wanglai ni a va pengwak te an lo chuwa chuang lo wang an chuwa ngot ngal don lo chu wang chuan ap tha bok sela eng ti lai po in komate full stop te eng po mai kha acha te ang adik te ang vera ti tum thin dom ni atot le chuan veng tin de tho hian tu lai chuan hey enga ni ti kha bulletin entina way me bulletin tokshan bulletin kan ti te heti nga hian a he china atam the ang ber in man tum thin ro a vaziak lui chal ro kan ti chuang lo amero chu heti nga hen rem cha na tama kan editor te cheu hian article ziak tur te point min du chung kan in ta siam na rem chang ani ti siam bu adat le chuan chanchin bu kan ti chi te chanchin thar chiar te print te radio tv kan ti zong hi in man na rem chang fe kani apo pu ya heti ziak mon kha ni chuang lo tina news reader ni hian na satakin in manga khatiang zong khan media in man the na zong hi in zir the na rem chang ani in souvenir journal article zia ti te heng eng ma ti si lovin tunlai mi chen khatin le khabu anan bitum nga ngot maya mi bi kan mi chon ka she ti me ama ero chu he hi chu thil har sa ni ti kan she don ni le adang ma ri kong than chong chang kan hun lai han ti khang la ni la mo no pang kan la ni na chuan boy khat em chu entina computer chung chang ka ziak ta chon electric po thiamang miktia tikhan nung cha hum po thiamang an ti eng kim khamin ti tir ta mai ni thiam vek tura khan min ngaya social problem po thiamang an dia ks po atan interviewing ka shia eng kim khamin ziati vek lingon ya alom om rualin harta em ani adot lea ke ni kha eng kim ti thei mo ka kan ti ta ni chu poi ta em
mò em kiếm thì thầy và thiên thì chia xí lầu về là khan sắp bầu nó tới khá rồi nó chầu ta năng mi hun chôn cái đủ sắc em chơi chú hồi lắm này rồi cần nó big lắm nên thế nên Trisel nó làm chi te agrobase te law te til tan tak zia tur lam kha om ta ni poetry ringot te aman ruwa zong point khati zong khan hoi lam nei turin kan tu em chewani ma ni kong than acha dot le chuan thut luang ziak mien oma he article lam chi adot le a thon thu zo ga ziak chi nom boka lem chan zong te poetry zong te a fire ti effect te i tum tu ni lo ti ke chu tun lai ka ngai tu da ni a fire in give me a ti effect te lo ma ni line a om ve ti tum chen chu cha ma se ti effect tum re re chu kal na lam pi nei tu rin ka du sa em chu ni le ka na to don chi lo na a to na lam chu ni chan tong a ma sa bera chuan kan ti fu lo fo chu that chiat na ni entina zanina hian he thu soi tur hian tai ma to pila chu quotation tam tak mi thiam ke ai thiam jok te thu soi te nen ka thu soi hi ngai nom le zolin ka siam theyam ma se ka that chian ni tian ni mai kan ti zel ta ti chuan ke ma ni kan in drink to kial tia la chapo na ba ka kan thu soi ngai kan soi ta mai ni chu ma chu ka du sak chu kan soi do na ni po in kan ziap do na ni po in le khabu ron tamila tai ma u tin ka som chu dot le chu thil chip chiar te detail singa event pe yang chu ang u entina liani chu a ke sira thi a full stop a khi ni mai lo ma ke si ma se ngai tu ngai tam ta ko ma ni liani zaliani mo ni ngai shim mo a ke sira khi don chuan ka ho te ni a tok le a chu tiang ni chuan nge tho ta ka ke sir khi khopani chuan le engang mel pu nge ni full stop dot le lo om tu ra ka a details ka kha ngai tu pe yangai tu nai mi tam takin kha an ngai tu pe ta lo wangi an thu zia khi mit tha thei lo ti mai ang mam de purli na chang the chu kan soi bel chiam ani chu te khin thu ne adot le chu thu zia tum zom ni ulum takin lo ngai tharu in lok vak don lo ti kan lo ti to lom chu ti takin lok lo ni i contractor kha lo ni ta zo pila asum ngora chuan kan che fu dai zo kan chu wangin income khane mo helam konga kalin tu me mo ani chuan pong puya an lok em tu ro om lo tin mi chen kha chuan in du hi thu ziam thiam ani lo la rin du chu ni top mai shiat lo ni in du min an chi bai che in du lo chu tiang fair hen tu min ni chuan ti lo in mon phawang in lar ting sianga eng tak mai ni si lo nga in ti cheve ka thu ziak tur chuan fashion tu kani athuk ema kum khwa amol pho pha theina kan tu le fa te khen amol pho pha theina ri si kan la ni tu kan zia ke mani a dam re tur thil kan zia chu wa chon akong puya li zuam ngot chi ni lo ti ka soi de tin mi ka kan stage name ve kan atang tak chu sual ngum le ula pai le ula zia ko jo ka in soi ka inun pui hot chuan inun a thu zi tu kan zia ka thil tam tak chu mo ka hrilam cheu chi bai le selfie te che hi ni kan lo ni chu wang chang ka du cheu chu mo he thil pom kolom hu chi ni lo lu chi thil tak ani chu tiang vela chu tiang bola boi tu ri ni chuan lo in ngai tu non be ka ti tu anan tu ken kan ti zela nge adang le chu kan soi i ro hiao chang om ani top mai ani na siling kan bi ni dang a chu kan bia chim li lo khen mai ni zia le tu ri lo om mai ni han bi nia po em mà lo khen lo hu ni om ni ro ngoi hu na om
กันเรานี่ไม่นี่ที่ฟังในน้ำเราจะช่วยเราใช่ไหมไม่โดนเนี่ยที่เราตากับฟังกันโอ้ยที่เจียมดูสุอาคุณเที่ยงกันที่เฟรมโม่จุดเตียงจุโอมันนี่ที่เสียดกันดูอันนั้นเลยจุอีกุศลตั้มตักที่ตู้มาเสียดเราอินาเราตอนก็เสียดแม่งเสียที่กันนั่นเสียกันมิดสุดที่กันละเวลไอ้จุกมาสเตอร์พีซตัวนี้กันนั่นที่เวลาtu mà đấy là cái là thì nghe nó đây là ông lô ấy ya cha ni ti chiếm cái ni mà bốc xí là vậy chứ vậy nên cái sự tu chú thiếu cái gì ya cái ta ni to lô à chia tu te ta ni anh tu ti tu ni to mai anh tu le chim ya ti chiếm anh cái comment nem po chú lô cái in sinh phía po chú to lô chú sẽ tu à trên chú ở làm tu mà làm sao vậy chú vâng chú anh chú tiếng chú ni thế ni thì xiang chế tin đi chứ là cái số đó ngay cái nỗ lực vẫn để thế cả anh đi đâu mà chú vâng chú anh phim của chú ngay em adot le chú anh ai thu cả cái chú anh hay cái experience đều thua cho cái số đó drugs te minan ang walan fe zu te he công hi chú tiếng đều thấu chú anh tin là các ngày zong các chọn phải chú cái tìm hiểu được không? Mi tắm tật chuan in ngày zong tên chọn phẳng, in truyền tra tên anh công được lâu phẳng châu, chân chú phiền bìa đi sang zong lát à, chuan nước quý phan áo in hành này ngã chung quên anh tin ngã, cần pha tên min hành bìa, các bà lục hết thế cần hành nói cho pha mà pa ni khắc lạc tao vậy, pha tên ta nó rin lạc mang lâu khopin thuần thú à tiếng hắn cần liam ta biết trắc mang lâu mi trang te kan ni su công chui du tak takin chu tiang chu ani pal the ni ti po se tel turin ka ri che adot le chuan chuyện pakhatin min ti Vanneihtluanga I thi nuai la lar via bang min ti adi pal mai the ni chu tiang ko ba do the na chu he thu jiap kal ko ma he na omani ti siang chu apong puin tuna kan zia wang hian min kut zum puan pek chiam wang hian animia don lo alo liam duap the chu wang chuan do the ngai nga pe ngai chung zong kan soi chu he hi ni ta ni ka top na chu top na ni do don chu ka soi zong atanga in shia ta ka du chu he hi ni avan khan I tui miao chuan ti thoro hek pha po in ti ro ti su po ti la I ti tho vang mi tam takin ke po a ho mai ti to su min ti tho ma se hei ba khit talen ka nei ka selo ka thiam ve to ka nia pathian in min pe ka ni om je chu ka lom ber ni hian zia ka cha ka lom nei ka tra ka ngui ber ni hian zia ka cha tho ka chu nga to te in up le ka lim na zong ni mo thu ziak mang hian ka puang chu min an chiar lo lama ka bualo chu ta poi mo chu tianin chu tianga in pon chu chak na ape ve che ni chuan tu manan dal lo che I thin lu zong in thu lo ziak thin la lo lim ve la inuna nei la chu tia chuan lim takin thu ziak hi I lo nun pui thin don nia khani chuan mi tam takin thul til min zot mai the ya kan chul lok lo mai ne hei mani nu pui de birthday po se sang manglo kania facts and figures ka se thei re lo ile bu dei zat izia to zat ti te an soi te min ti re su atot le kan soi lo ka nge nge ni kha thiu ziak zong a enge chai ti ber ti vel ti ka pin zot re su nang ni po I ngai zong te zong zi a tu nge mel chai ti ber te ti ta che I la am nu do ni mi cham bin mi lo vang chu tiang ve tlat chu kan ni le ka lo me alo mum le mai pu Vanneihtluanga nen changin thuro pui ta kan ngai ta asum la ma po ti to bu la kan pun don ne atira ma awa panang ka lo lai ni ve shim ni kan che ba be wa competition chung chang han soi pia le de lok ka du PUC lai dan big writing competition kan buat saya
essay le poetry hi open topic ani a mizo chung le English adu so tan eng chung point zia the pe a tin mizo ela poetry le drama ni milo ngai tam le ola essay hi Shipuikan Christmas to sam mizo chung ti le perfect Christmas amidst a pandemic the English in zia the ya word limit omlavan ni ka kan sei lo poka tin critical song analysis hi signi eng zik pui pa mana kaiser la lian rem pui uparau ko ma phua le sap chong in Christmas in Heaven Marino Paul David Johnson Jeremy Christe phua le Blue Christmas Billy Hayes le JW Johnson te phua mang khanin anei critical song analysis ka aron thelo the reng boka tin he writing competition hianin loman chbe tok tak akeng tela sum fai pakhat na tan cheng sam ni le citation ani a pahni na tan cheng sang khai le citation ani a pathum na tan cheng zanga le citation ani a tin category tin a hianin loman asanga mizo tong le English a kanin asang ve ve ni dikha kanan senon le pokani zo na tak tak kan main atir lang ako kanin kan han se noi re ulu tuka sumang jonin Putluanga le kabu te mo hi kan soi kim lang ulu tuka ale kabu je chen khatte kan ta lang ve shim shim ange keima le keima te ne na kadau hi busari chen tro buriat na swak to aman fing Christian de chana Mother Teresa supa thun thu ne pa karil bom ro tuina mei ro tin na lam tuang tin ese ni hoi par Thunderbird faklo lo wal rual ti te lo ziak to a tin aki motivational speaker ta han sa em ani a mun sang shanga som sadani a keni PUC Literature Fest kan sang the hi kan lo ma ane na polo to kan sei du ani tuna chon zo na buna kan kal to anga kason han mo me don sin born writer anti ang hini in chia em mi soi chi ni oh ti mai ang kalul zeb lo jong kalul la ngai tu ngai mi lo born writer kan hi em ti lai ta ki chu ba chuanin ki kan hi ti le kan ni mai la ani lo win ti bon ka pom thap ate tu te na changa chu chi ni chu leng je mang hian chen chin bu emo literary journal ang hi chwa don ta ila tunlai ku bela social media at sak to na hian ala do tin thei ring em a chu ma thu zir a content la zir ni karing korong hi chu omreng mi ma mo kan hriat tiam phot chuan social media hi enila war la man nei vek war te kan nei a kan soi ngai reng lo til ta ki thawani mi in kha azuk chuk fu tiam chuan ni mai e ku lai point om thei reng chuan karinga ma se chu mi ana chang hriat chu appointment karing azo tu ta han chiang bia o me article emo 200 shim hian grammar hi ngai poi mo chung renga zia nge ma ni thiam da na anga zia top mai hi tha i zo grammar ngai poi mo chung renga zia tha ta ti ama chiang em novel puiting chwa tum na in em ka kum za thi ngai tu la kazia kang ti reng chung hian hei hi kan theng chu nia kan hun tra zong aliam trek to chu nia a chak zong chuan ka chak reng autobiography hi ziak la kan ti le mai zia tum na in ei to shim em ka tum ve de mo ma se fiam tu li lo nia entina kan ziak ta a engem mo toy te kan ziak ka kan no pan la ya kan chiat na ti lai ve la ha ka tang le a mi thil la na tak kha ni lei thei lo wa chu tiang chu kan ni zo na do le han ka le na le la tlom ngai na le tlom lap na ji hi dang lam na o mem min shil them tlom ngai na chu hri fi ngai lo in hriat sa ni a tlom lap na hi ka mang ngai lo ke chuan tlom la ti chin chia hi ka manga entirnan tloma ka latlat mai tiang chi kha ka man thiam ve da na ni a mi chen khat chuan tlom lak na tiang jong khan an ron mang ta
cái chuan cái lăng mang về thiểm chia là va anh địch là về bộ cái phát thị chuông là va cái chuan cái sự thiểm đàn chuan mi dấu lăng val ni về xia mi dấu lăng val thì nó anh ti ôm thil ti lâu cái ti thấy reng xì à ôm anh chuan lâu mà cái làm chú chú cái man thiểm đàn này chiang to dia ome ne na do hi bu in za nge le chwa itum ile chuak zel do nem zo ma hian writer ni hi exam na tan ata ki di chuan exam na tan man the dam to pong thum tam nin chu the ngem nên nó là đâu trangin nên nó là đâu hi cái sự số là chút khát tin hiền thôn tu tối gần lệ china chung thôn tu tối gần lệ cùng sáng ni cháu trăng gần lệ chú khát tin là ni chuan cùng khát so bát đi alo ta cái tiếng khai in đó thì nó bu in gần chuột tầm mấy à tu na hiền bục khát đấy chú cái này để đó chuan cái gì mà sẽ kan hati mai lo wang hei sileng te ne a buriat na chuak tran chau ani sia pakhat le khai ngen kha zo ma hian writer ni hi exam na tan atla ki di chuan exam na tan man the dam to pong thum tam nin chu the ngem ni china pakhat tu soi ka kan ni le nge tu ji agi exam na chi po ni lo pakhat ina ron ti vak khai shem an ni lo mai the a trave ni a kan ti nge a chan chu thil pakhat om chu mishing kan tam tial tial atot le mi kan tram tial tial chu wang chuan mi tam tak ni lovin mi engi mazak tan chuan azon hanti maila azon theina chuan ni karing atot le ponga puya zia ngar lam ni lovin thil dang ne mo antina tv lam chi te ne na kope mo printing press ne na kope mo eng ne mo a kopa azon theina thata kan ni chu karing zo Ziakmi pakhatin thon tu toi chu re lo te zia zo mai the lo ma ti a i pom puem ami singa zirani aziak tu zirani ziak tu chen khat chu hei an donga la phuang devin an va thowa an va ziak zot ma lo theng ta khat yang mi te tan chuan lo thei lo vania mi chen khat chuan an vei phota ngo rei te ban an vei an ziak le zewa kum khat te chola chu wangin pai tu zirani ka ring a shin dan ka chu em po ni se zo na do le han ka le nai la ku Vanneihtluang i thu ziak te hi ngun ta ka han chiar hian mi zo mi pui non pui ai i thir dan dang lam ziak kan mu te ya social critics shatak ni in ka sheboka in ka sheboka tu lai chang thar Ziakmi te zinga hian nang hi an suak zel do ni i ringem masain kamin pumin min kowa min fak em boka kalome izona ka chan na tur chu Ziakmi tam takhi an lo chu karing tlat achan chu tuna social media kan thil chiar thin tam takara po hian thu ziak nge tur le Ziakmi engi maza chan ron pom atot le chuan ezon na awang a har tlata mi fing tam tak intellectuals real trangai to na thatak takhi ezon na dang nei si lovin thu ziak mat lo chu kong dang om si lo wang khan chu chuan anor che panga kha har sat na le she om na khan thuwe ji tir karing tla mizo novel short story a hian in zo ke da sam novel short story so ka soi the don em ni timayam short story ka mu dan chuan toi te a fel fai de wa thil thui tak ngai tu bel tham tam tak bil khom na ang devani ta at toy wang khan hu sit tur ani lo ba ka a then te pe chu a in ziak ai tam tai ka ngai to tur min chok ta ni chu ma short story ka che chuang lo ba novels chu atlang puin tai ma ko nga ya be ha nga ya research de tak tak te po nga ya na chu wang chuan a ha zo ma chuan novel ziak tu ten chuan chu ti ro chu mi chen khat chu short story ziak tur mi an ta novel ziak ro in ting ma play te yin kering lo chu ka kai khin da ni chiang to le ome mizo Ziakmi te hian politics a lu don ta ula enge in am dona in chiat thil ti chi ani angem chiar kop ka thiam lo ka te karin da ni
Ziakmi za se za som riat chun che che kho bang za som ni chu an enge mo mai thei karin thu ni chu kat ti zia chu at chi lo kat ti ma zo Mizoram ma hian mi an ron lim i shelo chumi lo an ron imars dona an ron thang chho dona fu don ko mai ko salu pa o a ti nga ringota politician a o MLA a o mi zong zong khatyang pyramid zui lu tu ka mi zo nam in siam mi ke chu tikin ka shelo entina thuzia ka ko an lo lian veng chu social work sa ten lian veng chu kong sang khan mi zo kha a ar tu rani khatyang pyramid ko salu pa le politician na zoom ral ringot tu ri kan mi lo chu ti ro chuan mi then khatero chu thuziak hi politician ni tumna kailo na ni mai theya an thuziak tho hi ko janu pani tumna kailo na ni the ka dem lam ni lovin e ra chan kha ngai le ya chu ti nga chan ka ngai zona dor le han ka le ma la fu tom vi chang har te thu ziak dan kal man hi eng tiang hi bu kan khotlang kaushan le politics line a kan ni na hi kan thu ziak a kan tar langin kan sei chuak cha in shem chati na lai le chala ti na lai point out the chuan kan chiar tam zo khi social media ami ani khop maya chuta khap mu dan chuan thalai te hi atlang puin kan sam fu ka ngai dan ni lo re reng han ti the hi chu kan wa han tam tak tin kan ngai dan ni lo chan po tha fu chuan kan soi thei deu vek ama ro chu khoi lai ma in an deu thup na kan ni karin danin thon tu in sia ke mo po sai tai la love story kan ziak thup ang in chu thiam mai chu tiang deu in an deu thup na kan ne ya a thalo ka ti chuang lo wa kan ngai dan in ang thup ringo te hi tlem han kal sang nga kan tlem chu a fulo deu ni ka sia adot le a so izona khan society a thil fulo te siam thatura engemo kan to changa soi kan ne ya kan ti tam jok chu a that lo na kan soi thiam ke ma tiam in avan thing ta ke thalo kan tia a point ta ber chu heti hian ti zo kan u ti rot na ta ka hi a rot na hi tlem ta ni soi sel kan thiama a ai thazo ka kal tura in zil na te thuron tha te atlem chu ta poimo chu zirlai te hi thil se tur zo kin ni a ngai tu zau tur in ni a chu ta chuan zirlai ten thuron kan nama hian min tam se ka tu moi ngoi ka chang mo chang viewing se ke ma chuan top chep to ne o lam kong kung thon thu khaziak torin engemo ataka torin nem nge song to na changai din chok zo sung to na ti lai oi hom lo kan ngoi vung a tran kan mo claim chu ma mit tha ka ne ni ai zol tlak lam hi ni a lam khuang kung te po om thapa ko zol diai po oma ar bom po oma mo se chen khat la da ma chiam de wo soi chi ni lo lo mo chu wang chuan thil kan si in han ti de chiam mi la a chang chuan a setting tu ra kha mit kha lo lam chu om ve ma se khatiang diep kha khatiang chia kha ani chuang lo lak một lẽ mày rồi nó đang cái lẽ nga đây là giết tụi nó ibe nó sắp bể nghe đi ibe nó sắp bể nghe đi thì tụi nó tắt Thunderbird khani karing ti to mai pukhu ma kha akara kum khat ka chol asan chu anun shom lu tu kha ke ma chu na om vek to ka siak she ka phor she anuam ka ti lo ka thon tu nei tu ni kha ma se ni boxia ni lo kha ni sia chu wang chuan achang chuan anh này tụi mình cha ốm lộ khop kha anh toàn bảo về thế à, kha thiếu bản đi kha cần là chuan mình không về được tập chuan này
soi duy zel lo nga zo na tam takanin zo the zo na mizo literature bi ka hian khovel zau zo ka thil sem hi kan lu chil chatok in di sia em Silo. Cái sang rằng cái tục chơi. se la la zo tu in lo ma o Cái sợi tụm chú. lo o a zo na khala zo lo Ngõ rồi cái sáng thôi không? Rất sợi đại đoàn nè. Cái sợi tụm chú. Em tin là US politics thì cần xem em. Vài anh thế thì riêng như xem mong rồi cái niệm. In là Korean tâm do cái ram ri boy cái này thì anh siết bộ cái ring rồi. Mo cái sợi bol là nghe. Cái sợi tụm chú. Là tiêu chú cái ngày đó rồi em như một chú. Mà sẽ mizo context ka achung ri la ka kan ngai do then let's go on kan sei no le o bu chang hian o lo lo a Mizoram literature bi ka hian khovel zau zo ka thil sem hi kan lu chil chatok in isia em entirnan LGBTQ lamte climate change le adang dang po kan ta lam ve tok to in isia em heng lam hi kan la zia kam tok lo ni ai share chuan kan society a hian ala thing lo nge ni anga ziakmi ti hian kan ziakam lo zo atam thenga kariru lo lang ngal zok chu iom na society hi ala in pe lo the ni i nang ma kha in pe vek to ma la dong song tur khop khan a hriat thiam theina kha ala sang lo mai the intina LGBT chung changa i chiar chewa i hre cheu mai the ma se ko san ngai to la zur a ringot po heti kan ni da ni ngai to ta la apo ma puya he topic hi the hu chi ni lo mai the tin a fulo mai thei bo tu te moi fui poranga tum lo deu thi la theng pal the ni chu wang chuan thil tha emo kan hriat reng po engeni lati than har thri lo hi a fin jok chang ong thei chu ka ngai dan ni zo na tot le ka bu chua itung na yan yani a keima ku chua pum sa han khor pum a kom han siam mai hi chu e tum chu kan e lo a thar diak chu keima hi a oma du chuan chua thei ni in ka ria a mai ro chu thil pakhat kan soinga kum som ni cha kan ting hi kan huai tu na chuan ka fa te an zakang a ti te a rom chan ta pakhatian pasala mulo mai nga ti te engenge mo ka kan ngai to tel ta ni ka pa min ti du mi lo ti thleng kan chu wangin ka fighting spirit ka mishing hi kan upat ang selin kan chapo tial na ka chian em chu ka chapo tial la chu ti ro chon kan toi ro tial chu wang chuan thil then khat hi siam ne tur kha kan ta siam lovin kan ta bil chana chu chuan le ka bu chua theng po hian min har sati rin ka sia mizo thang thari ta na thu le la poi mo zia mi chil theng em kan ram chang me ka hian engang takin nge poi mo a ho ga ti in zira college te in zir lo mi tu le la poi mo zia het la ya a se lu tu chu ti soi chi po ani chi in ka shelo poi mo ti kha lo se to mo la ti lu bia ka chu tiang in zot tu te chu hela ya ti nge kan in soi manang poi mo ni e ti ma ya a poi mo fu ni poi mo khop mai mizo te zinga khopam mizo te zinga ziakmi ara sian ber te zinga mi ini a khai engin nge he tiang kheng pator hian thun na pel che in motivation ama sabirin RC hi engtingen te ka shelo lian ber ti ngut mai kha in patla ka bulo chu wangin ama de fin ka ria a chan chu ka ho chho viau mai te ya tiang in te sim kha ka ting du mai che chu na ka phalwa ka ma kan ma mi lo to te han ngai tu ta ila an chan san ji te an ku chuak tam ji te an be ha ji te ka thirin ke chu eng ma lo mai ni a ken ngai zo i trong kam moi ni lo hei hi ka eng tu da tak tak ani san mai ka nei in ka sia engin motivation ti hi ani ka motivation chu ama sabra chuan nuam ka ti na hi ni ichina ka soi to a ka tra na te ka lom na te
ka humor te satire eng chi po hi heti han zia mai chak na hi a om tet tet maya kha khan mi ti ti ra ni atak tak a chuan zia tur riat lo tu ni lovin a zia kila amoi lovang a ti lo ton wanga zia lo ka ni ma thin zo đâm nó kiếm thì la lâu chỗ đàn những chuyện thêm kan ni pal chu ti ta mai mai la mi pakhat lo le na a fa han that tak i tharau mi dan thuk dan zia hi ron ti chiam ma a chu tianga tharau pol na ne na du chuan nia lo pathian ni chu ati chho chiam the ya ma se pathian ka za ani de na si lo frang de wa so hi dikin ka ria musical play ka zia thina chu musical play ya dam na kim hi a climax a top na hla ania chuta mi kha thon thu a chang tu ina a in puan chuana la ta na kan pu ani ma se a phu tu heti kopati sami le ho hi ni ma ila pathian ina man chuan ka thu ni to lo ka ti sami lu tu ti vak vak du su po ti la pathian ina man tlat chuan ke chu eng ma lo mai ka ni chu ka hu ta na ni là bóng đây mày xiêm thar na reformation là một tuy tắc ini à chalai thì hiền nghe chalai thì hiền à hiền nghe trả tụi ini ram phát son này rồi na tu na hen covid awangin kanin khum a entinan chiang ren chu chiat ni that ni kan ti phung nga men lovin en thla ka he kum za ni za thu mem niam chung hian sam ni le som ni ang hi mizo society ra khem ngai chút vài số tiền này là vài chuyện này thật này thì gan in phía với kinh cái ringa he nga kan ti thar thut ta ka te hi a then ni chu thalova nga ya kan dek le nge ya chu ti chung chuan experience le experimental ania thil kan ti chin me kan ni het mi kan ti na hian ke chuan ka ngai dan chuan society kan local le zel na tura thil thar thazo kan ngai to chuak them en ti la pakhat che kan pe ko chu ta chuan ke chuan ka ngai dan chuan tlam mi ko ve la tlang siam the ang be ti nga zuma om mi kan ni chu ti ro chuan chiat ni kan kun khom dan hi kan geographical kan dan ram le pun khom hi ai mil lo kan pun khom dan ni kan afford to lo kan ram tlang ram hian asan chu kot zo nei ni lo chu nga het ti zat pun khom fo wi ông sẽ chụp màn la in sum nga khua vel lek lek et hian an om sang tiek thia khata chon om ni khamin khua mi zong zong po an ko ta pung khom mi miam ma se kha ti dan kha kan chom ta zela khop wi liana eng ma space om to lo na kan da chun zoma ông sẽ chu in trong in sai tai la kan social practice hi he society hi na afford to chu ti ni chuan thak ngal bu rang bu kan ti chuang lo ma se tu ni rem chang manga ingai to tharna atar man tha ka ti le dập này lồng đua là mình rồi dễ làm à lai vari lai ni be te chuan bị cái việc lai bùa ông bị thu diệt Thunderbird thì ca bê đun nó bịa ram thì anh lệ ta anh đã thì bốc Thunderbird bịa anh lâu đã hi bông bùi thì ni sẽ Thunderbird thì anh đã lệ Thunderbird thì anh đã lâu là anh đã lâu hi bông bùi thì ni sẽ Thunderbird thì đã lên đủ dấu kiến thi lom je chu Thunderbird ania Thunderbird ti kha thu pu ta na kapan ani amai ro chu zir lai bu an seng lu don kha a thu pu ta na sa min hi a fel lawang a an tia ti hian ni thak mai ang mia an tia lom takin ka pom ani ti chuan zir lai bu chuan a om pha ta ni in ka sia a zep thu cheng lo khati lai te chuan zir lai bu chuan om ma lek selang ka poi ti le nem ka ti pal lo an zir don na chuan du le ek po ti se ka lo mo chu ti khop chuan zir lai ani kha kan lo mani chu wang chuan a min kha be don na pera man ti kha ka phal na liang ti ani chu ti ro chuan a bua khan Thunderbird khan ni miau sia chu wangin a thon tu khan thak chuang tal vani chu ni mai lo se chiang ve me mi thì hi anh tiếng chết lu nghe ni initiate mi dâu Ziakmi thì hi in mi dâu Ziakmi thì hi in lut tu ang
in an in talk of him Mizo Ziakmite Titi in tura ang ain an in talk of initiate him atini ang ititiro kan sabi ko lo phur tiro si lo tu na in share lo chon numa yan mi za te lin mi khi chupani ai mi camera nung lama yan chu mi te chu ne lo le huk chi anh đi khá rồi Ziakmite Titi tiang chia lu nge ni initiate Mizo Ziakmite luturang kan ngai lu chu initiate yang khan ni cái tem về thu gì hậu đặc gì cái gì missing tin mình cái in ta thiệt thon thế gì đi chỉ là cái soi vết đó chú mi pal lăng chú mi in hoa mà mi in thu gì phát chuan cái chuan cái ngày sang missing hiền cái mình ngay lụt biết là gì ngay mi thế biết là gì ngay mi thế anh nè thì chuan mi dâu gì ngọc po ziak mi tắm ta kan ron tuai thar chho zel donin ka ria kalom mà chu tiang mi te chu ka fui sau phur takin ron be zel se ka du sak tak zet ani Mizo Ziakmite Titi kan kau shan le khotlang kan in zirtin tlang lon hian zalen na min te tok lo ni initiate apel vang chu kan ti dai te ang o sia ti te photila ama ero chu apel tu rani ma se an struggle tu rani an ne tu rani kami ina atua ma an ne lo chuan in zoi ni ve mai azia mi la ma kan ka thuron tu chu ni kha pal thang ngai che obvious Mizoram literature hi kunga kumsom nuwa khoya nge thenirin kunga kumsom ka shelo in me te wi ka shelo kan ti te am har em oma a literature la mai a media ma hi ek angana sign nge thak don internet print medium kan ti zong hi tablet la ma kal fe ka tian kan khem ne vek don nge ti shi thiam har tak em awang hian tun hi a thing le ro in no lai a transition period ani in ka sia mizo pe chu hetiang technology hian kan nu na thak na sa sia chu wang engi mo tak ki chu a thlenga nga ma se chu tiang tak chu ne ti a har ka ti em chu wang chu ni ka shelo ka ti mai te Mizo chang thar Ziakmite Titi kan huai sen tokin isia em nge kan zalen tok lo awangin kan huai sen lam lo pani na chan the ya kan huai sen a te hi chu ama ero chu a huai sen na chia kan kola elama korong ve bok sia khati ni kha chon a huai lama pol pak the chu ti ruan chuan mi chen khat society kan omna in sheveka liana ni in kim mission in shevek kan ngai zong penen po in sheton vek thei kan ni chu wang chu huai sen ni har ve bok ani tin ko shan bikin ko shan sang som ti mai la ko shan uap nuaya kan umta mayanga emi ka sia chuan mayanga ti zong kha na satakin chung chuan min di pakanin shia ta wangin ti maya kan shia lo lanin khata khan ko shan ka ti chuan society ni ma chu ka kan min uap ve de chuan ka sia itu ziak to cha iti dau mi nan ngai lut pui lem lo che o mem omega soi chi di dang a cha ko me ti luai na a chi chuang mi a san chu ka soi wang khan ti mai mo khan ya nga chu mi ruala ka soi chu mo ngoi mak ke lo cha chuan than ti chuan soi mai e ka po ka tra sin va ti lui cha lia nga ya lo e a chan chuan aron imars chi le kan man ka aron thang har le alu let le ve tho chu wa chuan ma pe nan Ziakmi le to le Ziakmi te zinkawng hian lungai na nge lom na tur tam zo kang abikin Mizo Ziakmi te zinkawng hian sum le pai lam har san awanga boyan te ya tam biau lo mo sum le pai ka chu chiang sa ni i she tur chu economy kan niam je shia sarkar na to me kon ron la mang lo ne tu na tak pe chuan atot le ya antina chikan bagata na zio ka ko pinoi engi mo an ni ngal ut mai ha tilka a channel ka fel ngal vek mai ni nang chu ko pizza ka sal theyengem ti live el chen kan han buai ta nia
khát đi nị khan chuan kan buai ni hi economy ni ma ta ni ke ma ni thu kan dong lo lam ni lo wa e apor nam ron ruat tura khan chu ne ni china point pakat social media in mang na saru lo kan ti na san ka Ziakmi kan ni a thu Ziak kan kal don chuan chul deuh chu lai chu ni ta lung ngai mi tam ta ni ke ma ni kan dong si bu han chu don khan e attaka han chan ti don in ato si chumi kara chuan Ziakmi tam takitu na hen mang angin an omani chuti rual chuan han ti bur han kal tang ve bur hi chu tum ngar miol chuan ati dana mi pakhat mel riat kanea mi tuit la chungin aron soya ke chuan hele kabu hi kan in ban aya ka thanani ti chumi am je chu in sak thulin le kabu je kani chu chuti ang kop chuan mi hian an lo be na sa chuti ang in huam te nge chu an lo ding chu akin kari kan mi bui lam chang zo na zo wa ase ke ma hian in ai se shunu meo to na zu zo na pa kan ro chang ka duwa ma ngai na lo ni ti la one question moi da an sak kha kan mi la lo chu dan kha ka se cha kan nga kai ma na la ti ka nei me chira nia ni se sak thei chuan lo mo dam ka soi ho vi ni bui ve ka nge moi lo ti ka ya cái ngã nó chịu được vào mấy mấy ít tí em là vòng chung mà tiếng cái mình cần soi nghe cùng sáng mình cùng mà chan mà cái câu chuyện mấy chia tên drama Ziak turin mình tia chuan presbytery ni tain cái gì à chú ta chuan drama kan Ziak do an chẳng don ta musical play in cái gì saka man lai chuan mizo me chia te hi an din huna che em ma se sap te lo kala zirna te lo thenga mizo me che din hun ka lo sang so zela kum sang ni zabi som ni pakhat na kan chuan kai me chuan ka ma ba ka eng zelang dora le la tlom zelang ti thein an lo om ta ni ti kha he la lo tro na chu anita chú musical player atop na chu ni chuan me che ma bak chu ni lovin ni ma bak te po le mi dang po ni mai the ya ka soi tum chu ni chi na ka soi to a ke ni chu man ruwa mai ken ni khatian chiam khan ti hian an sang in sang ti po ka selo ma se pathian ni na mang mi awa I train ti mi awa in nu na choi mi awa ka soi pa ka ni talova chu wangin ke chu pathian kut mai ka ni chang chon ka ni ti po ka in selo chu ka din na ni alo ne mai mi mal tak point lo to kan soi ni kha hang song kha zani na kan hun man thei chu ni a bu Vanneihtluanga den an ina chan ma ri teng lai huna ke ni PUC Literature Fest te mi lo thenga kan lo le mai zan tang kan program ne